Chatuan thlengin episode 19 ngaithlang ule. Thil mak hi awm chuan ka ring thin. Mahse ka hmu ve ang tih ka ring reng reng lo. Ka mit leh mit inkara rawn fawh chuan ka hik deuh chuai chuai a, ka harh chhuak kawk kawkin ka hre bawk. Tikhan a tak ngei ka ni tih hre tawng chu tiraw? Min han ankhum leh la, a tak ngei ka ni tih fiah tawng chu. A rawn tih chuan lu ka thing nawk nawk a. Tunah hian amah ankhum turin min ngai a nih chu. Min pawm phei lawp a, ka hnial dawn emaw ti ni ngei ang. Min en deuh hu a, ka hnial lo avang chuan a lungawi lo zawk emaw tih mai tur hian a thaw deuh hak a. Sofa chuan min thutpui nghal hmak bawk. Min la pawm reng zui. Ka chau lutuk a, mahse tunah chuan chakna ka nei leh teuh tawh. Ka hmuh che hian ka chak thar leh thin. Chuvang chuan alawm zan lai laiah ka rawn tihbuai che ni. Tipah chuan ka nghawng a rawn thawk khum lum huam huam a. I la dam reng sia, i nui hrilh tawh em? Tipah amah en chho tura ka hawi chho chu danglam zet hian min en a. Engemaw harsatna nei ni mai awm hian inthunun tum hram hram emaw tih mai tur hian a mit a ti zim sap bawk. Tikhan min en tawh su, hetianga min en hian ka danglam zo thin, ka inthunun thei ngai lo ka tih kha. Tipah chuan ka bekah dawmin a chawi kang deuh salh a, rang lutukin min lo fawp nghal a. Min fawhna chu thukin na tak tuar ang mai hi niin ka hria. Mai mai chuan fawh che ka tum lawk miah lo nia, i hreh loh chuan i sawi tha leh mai dawn em ni? A rawn tih lai chuan a mitmeng chu chiang takin ka en a, a chau a ni tih hriat reng. I nui hrilh tawh em? Nu khawngaihthlak tak i nu kha natna nasa tak i pe a, i la dam a ni tih hre tawh em? Ka tih chuan a hmai chu hup thuak a, a sam buk chhah lutuk tuai pah chuan a lu thing nawk nawk bawk. La hrilh lo, inthlan zawh hunah ka hrilh thei chauh ang. Zawhna tam tak chhang tur hian a pui ka chak tawk lo a ni, ka chau mah mah a ni. Ti pahin a mit chu chhing duar duar a, tawlhsawn ka tum chu rang takin min lo pawm leh nghal chat mai. Hetah hian riak i lei phal em? Rei lo te ka mung a, ngai ka awh leh mai ka ring. A rawn ti leh a. A aw chu zuai ruih a, intih harh hram hram chu tum tih ka hre reng. A then deuh sawk sawk pawh ka hmu hman reng. Kawi sawi zet leng leh leng loa mu tur chu ka ngaihtuah ringawt pawhin ka khawngaih lawk a ni. Mikhual ru mai mu thei alawm, mi lo zui rawh. Ka tih chuan a tawpah zawng min thlah ve ta hram a, a tan chuan khum lian lutuk a ni hauh lovang. Mahse sofa a rem lo zet a mut ai chuan a nuam zawk hrim hrim. Hriat duh tam tak i nei tih ka hria, khua lo var se ka hrilh vek ang che. Tunah chuan ka chau em a ni. A rawn ti leh a, sawi lo mahse chau tih ka hria. A aw tham tuak leh mitmengah chuan a hriat reng. Keimah chauh ka lo inngaihtuah luat a tir khan a chau a ni tih lam reng reng ka lo hre chang lo zawk a ni. Insawifiahna ka ngaithla duh ang. Ka lo ti nghat thung a. Ka aw bung zet avang chuan a nui suk a. Ka la bo hu tho nain a tak ngei a ni tih erawh ka chiang tawh a ni. Mahse zingkhua lo var anga ka hmuh leh tawh ngai hauh loh turin a bo ang tih erawh ka la hlau fan a ni. Tikhan i ding reng dawn a mi? Tikhan i ding reng dawn a mi? Ti pah chuan khumah chuan a mu a. A han mu chu khum te chu te ta riau hian ka hria. Peih lo tih hriat ngawih ngawih hian a rawn meng duar duar a. A mit chhing chungin ka kut chu a rawn vuan a. Ka peih thlak mai lo avang chuan a lamah min pawt hnai salh bawk. Ka mutthilh hma loh chu hetah hian awm ve ta che. A rawn ti thuk leh ruih a. Rei lo te chauh ka bula awm a duh lai khan ka lo inchuan khum a nih kha. A awm ta lo tih ka hriat khan ka inchhir a. Tinge engkim ka tih theih lai hian ka tih mai lovang. Kun hniamin a chalah chuan ka fawp a. A mak ti em avang chuan a rawn meng chhuak kawk bawk. Ka thinlungin ti duh ngawih ngawih che tiin a hmuiah ka fawp a. Rang takin ka tukhum a rawn man a, min chhang let nghal mawlh mawlh bawk. Khua var anga i inchhir leh dawn tho nain Apui, i thu a min fawh hmasak ber hi ka ngaihlu tak zet a ni. Tipah chuan thawk la hrawih pahin min fawh chhunzawm leh mawlh mawlh a. A bula ka mut theih nan min pawt deuh lawp bawk. Fawh bak engmah ka ti lo ang. A bak ti turin ka rin Pathian hi ka za a ni. Mahse maw, tui taka rei lo te ka mut theih nan ka mut thilh hma chu ka bulah hian mu rawh, ka ngen che a ni. Tipah chuan a ban lian zet chu min lukham tir a, ka chalah te a rem lai lai a fawp lawr dan dan bawk. A hnu deuh lawkah then deuh sawk chungin min kuahna chu la hrang leh a. Ka awm lohna lama let phei tap chu mak tih hmel zet hian ka en a. Ching sawk chungin na tuar tih hriat ngawih ngawih hian a then nawk nawk a. A ka atangin nge hnar atangin ri lo chhuah ka hre hrang lo reng reng. Nai nei ami? Ka tih chuan thaw ka la halh a. Rawn men pah chuan a awm ding lam chu dawm a, ka tho kang deuh zawk bawk. Che hauh lovin rei ngial a mu a. Hlauhthawnna hlirin a tuam hian min tuam hlup hlup a ni ber mai. Mu leh rawh, liam chhe te ka nei a, ka intipalh alawm. A rawn tih chuan a sawi rual rualin a awmah ka kut chu ka nghat a. Ani chuan lo manin ka kut chu a kut chuan a rawn phuah nghal a. A hmel ka en chuan lungawi zet hian a nui suk bawk. Ka en dawn, hliam mai mai zawng a ni hauh lo ang. Ka tih chuan ka kuta humna chu hum nghet zual sauh a, a kut lehlam erawhin ka sam ka hmai zartu chu hui kiang thung a, si sap chuan min en a, a mitmeng zawng zawng chuan ti lo turin a ngenin min ngen a ni. An tuam vek alawm, ka tuar a zuh hmel emai, en lo mai teh, rei lo teh tal min mut tir rawh le. Tiin a kut chu la sawn a, a phar leh duai tawh a. A mitmeng bawkin a ban a phar duai chu lukham turin min ti bawk. Tuna kan awm ang chiah chiah hi ka mumangah ka hmu fo mai a pui. Ka mumang mai mai a ni ang tih ka hlau mang e. A rawn ti tham tuak a. A aw chu chhuak chang chang a, a muhil zui nghal tih hriat reng. Ka bula tui taka muhil lai Nunpuia chu en harsa ka ti. A bo loh nan ka veng a ni mah zawkin ka hria. I muhil thei lo mi a? A rawn ti sup a. Ka che hlek a harh nghal zel chu mak ka ti. A ban ka del lohna lam kut chuan nghet em emin ka kut chu chelh a. Chu chuan ka che hlek chu ti hre thei pawh ni mahna. Ka biak lahin min chhang hauh lovin a muhil zawm nghal zat thei zel bawk si. Thlamuang zeta nunpui a muhil lai thlir chu thil nuam leh zawng chhang tlak tak a van ni chiang em. A hmel thlamuang tak chuan ka taksa tang teuh pawh chu min thlah dul tir riai riai a. A hmel en reng chunga muthilh tum chu thil nuam dangdai tak niin ka hre bawk. Kal bo tawh ngai sung che. Ti sap chungin a biangah chuan ka fawp zauh a. Amah en reng chungin ka lo muhil ve ni che kang. Ka harh leh meuh chuan ka mutna bul chu ka dap nghal vat a. Min ti harhtu awm ang mai hian ka meng chhuak kawk kawk bawk. Nunpuia kha lo awm tawh reng reng lo. Engkim kha lim leh chuang tuahna a ni. Chu chu ka thinlung a ri nawn awn awn a. Chuang tuahna leh hlimthla mai mai a ni lo ti chungin rang lutukin ka tho a. A awm ve ni tih lanna pakhat pawh awm si lo chuan min ti hrilh hai lutuk a ni. Nunpui! Ram Nunpui! Tiin ka au that that a. Thutkhawmna pindan chu ruak huai a, ka ui kita pawh ka hmu chuang lo. Nizana kan thutna hmunah pawh khan sul hnu engmah a awm lo. Choka pawh chuti tho chu tuman awm chuang lo. Bathroom thleng chuan ka en a, Ram Nunpuia reng reng hmuh tur a awm lo. Nunpui, i awm tiraw? Khawngaih awm? Tiin ka room ah ka tlan lut a, ka room ah pawh awm chuang lo. Nizan zan laia ka thawhsan ngai ngai khan engkim chu hnawk nuaiin a la awm a, ka be a dawng tak zet. Ka mumang mai mai a ni lo tih min hrilhtu kha tunah chuan i awm leh chuang tawp si lo. Thinlung na tak chuan ka ti chhuak sap a, ka mumang mai mai tih hrilh a chuan maw ka harh chhuak tawp lovang. Mahse tak ni ngei hian ka hre si. Engkim mai chu buai nuai hian ka hria ni. Ka mumang mai mai a ni lo tih min hrilh ni lawm ni? Khawiah ngei awm, Ramnunpui? Tiin mikhual room ah bawk ka lut leh a. Keimah bak tumah hmuh ka nei chuang lo. Ring zetin Ramnunpuia chu ka au leh a. Mikhual room kawngkhar ri chauh chu ka thawm hriat awm chhun a ni. Ri lo chhuahna lam chu rang lutukin ka pan a. Engtik laiin nge ka thlen phei ka hre lo. Ka beiseina neih chhun emaw tih mai turin ka pan nghal ruak ruak ni mai hian ka hria. Zing ka thawh a bo leh daih tur chuan kha ka hmangaih kha ka phal thei ngang lo a ni. Ramnunpui! Ka ti that a. Bawlh in kawngkhar chu Ramnunpuia chuan a rawn hawng ve chiah a. Amah pawh hmu chiang mang hlei lo hian a rem lai laiah ka chum nghal pawp pawp a. A awm avanga ka lawmna leh min tihbuai avang leh hlauthawng thaw tha ngam lo a min siam avangin ka thin a rim bawk. Nang hian min ti mang ang nawn hle nih hi ka ti chhuak leh sap a, a awmah ka bei nghal thlawp bawk. A sam atanga tui lo far thla chuan min ti harh chhuak zo lo, a bo leh ang tih ka hlau em si a. Ka tihpalh a ni, i la mutui lutuk a, i harh dawn tih ka hre reng reng lo. A aw thum bal ka hriat tawh hnu pawhin ka hlauhthawn avanga ka lungphu rang ta zawih zawih chu la kiang der lo. Ṭah vak vak mai ka duh a, ka hrawk a hnawhtu lian tak chuan awrawl min chhuah tir thei der si lo. I lo bo daih a, ka hmangaih che tih sawi lovin i bo hlen dawn ta maw ka ti lawm, misual pa. Min ti hlauthawng reng a, min ti na reng chung pawh hian ka hmangaihna che hi ka dah bo thei si lo. Ka inrin hma chuan ka ti chhuak ta phawng a. Min hmangaih maw, Apui? Chuvang chuan a mi ṭah a, ṭap lo teh khawngaihin ka bo dawn reng reng lo, hei ka awm hi. Tipah chuan ka hnungah chul thuak thuak a, min hrilh loh avangin pawi a tih thu sawi mawlh mawlh bawk. Min hmangaih thu kha vawi tam tak hriat ka duh ang, mahse tunah chuan bawlh in atangin ka rawn chhuak chauh a, thawmhnaw inbel ka nei miah lo nia. Tipah chuan ka mittui tla zawih zawih chu dam thlap hian min hruk sak a, a fiamthu thawh chuan min tikhawng deuh lah bawk. Ka la khur ru dar dar a, ka ngaih a la ngam chuang lo. Amah ka hmuh theih loh nan ka mit chu hup mah se a awm dan tur ka mit thla thiam tho a. Na a nei tih awm danah chuan a hriat reng. Ka mit hup tlat lo teh, i sual em mai aw. Tipah chuan a kut chu lak thlak sak ka tum a. A kut kar atang chuan a hmai chu ka hmu thei a. A thlan nge inbualna tui fim pawh ka hre thei lo. Tui a bawl tiam tiam a. Min hupna chu awlsam takin ka la thla thei mai bawk. Hruk pawn bak a lo veng hauh lo. Bual in bang nghengin a ding nghal rawp rawp a. A awm ding lam chu a dawm nghal vawng vawng bawk. A hmai atangin eng tui mah far lo. Thlan tui zawk a ni, far zawih zawih zawk chu ni. Engtin nge i awm? Ka ti nghal ruak a. A kut in a hliah chin bak a awm chu inrin thla ruak a. Thisen nei lo ang mai hian a kut te chu dang vek hian ka hria. Amah hnaih lo turin a kutin min dan tum mah sela, a dawmna lai a awm chu ka khawih hman reng tawh. Ka en dawn, nai nei a, tinge zep tlat i tum a? Ka bulah hian zep i ngah lutuk a ni. Ka tih chuan a mit chhingin a then sawk sawk a, a na ni tih ka hria. Chuti chung chuan na tuar lo anga awm tumin a rawn meng leh a, min nuih thei a nih chu. Vawikhat pawh rum chhuak lo chu mak ka ti. Tunah chuan ni lo ve, choka ah i eitur ka siam vek tawh a, lo va ei rawh. Office i kal dawn lo mi? Keimah vang ai tlai chuan ka duh hauh lo a nia. A rawn tih chuan a awm dan vel chuan min ti tap lo chauh tawh. A kawng thleng dawn thaw inṭhui a ni tih te chu ka hmuh a thup bo mai mai chi ni tawh tlat lo. Hliam i nei, ka en dawn, chu chu ni mai. Ka tih chuan hmui ti sawi chungin a phun deuh sup a, an chhia chhak chhuak leh sap bawk. Hmu ve lo tura min duh thu sawi chhuak lehin a kut chu la sawn hram a. Ka thil hmuh tum chu ka rin ai daih chuan a rap thlak. Inthunun hman loin ka au chhuak that nghe nghe. Hrep chuan a, lo entir lo tawp tur che ka nia, i thil ei a tui lo zo vek ang, lo va ei rawh, ngai ka aw leh tep tawh nia. Tipah chuan a kutin hliam lai bik chu hup leh mai a tum a, rang lutukin ka lo dang hman a. Mittui hnam pur chungin ka chhem sak ta ngawt a, a enkawl dan tur ka thiam thlawt lo, a bak tih dan tur hriat lah ka nei hek lo. Ka rei a rapthlak mah mah a ni. Tipah chuan ka chek tlak tlak a, ka khabe ah dawm pahin amah en tur chuan min ti a, a lu thing mut mut bawk. A hliam rapthlak zet chuan min ti za chuai chuai zawk. Duh lo chung chung a zai thler sak niin a thuk thei ang ber tur a chem hriam takin a a tisa chu chan dar an tum emaw tih mai tur hian a darh deuh sung a, chu chu hmun hrang hrang a inchilh khawm a, a la dam chiang lo tih hriat reng. Hmu lo la ka duh zawk ka tih reng kha. Engemaw kawng zawng hian a na leh thin alawm mawle. Tunah chuan a dam tawh e. Thlaphan hmel zet khan min en lo teh. A nuam ka ti miah lo nia. A rawn ti sup a. Na taka zai vawi khat pawh tawrh a har dawn teh lul nen. A hnute atangin a kawng thleng thuak zai a ni a. Chu mai bakah a hnute chu lak thlak vek an tum emaw tih mai tur hian hmun sawm dawn a kut zung chal chen chen a thai thler chung a ni a. A na hle ang. A bul vel chu lian tak takin a duk deuh kulh kulh bawk. Ka hmu duh lawm, damdawi inah ka lang, a na nih kha. Tiin ka lo chhang a. Engtin nge hetiang a na si, nizan te khan a lo tawrh theih zawk ni. A banah chuan ka vuan a, mahse damdawi in kal chu duh hauh lo. A dam mai dawn tih bak a sawi duh hauh lo lehnghal. Anih chuan ka buaipui lo tawp ang che. Ka tih chuan muang fan reih hian a ding a, a inthing harh deuh nawk nawkin ka hria. Na tuar lo ang hmak chuan a awm leh tawh a, a hmuihmul buk zet chu zutin a tih thin dan ang bawk chuan vawi khat a mit ko a san leh ak bawk. Ka hliam te hi chu dam mai dawn. Mahse maw, helai nai hi a pui. A dam thei lo. Min hmangaih thui sawi chauh khan a dam dawn. Kan intina tawn tam tawh mah mah a ni. Natna kan inpek tawh zawng zawng hi hmangaihna chauh lo chuan a tuam dam thei lo vang. Muang changin dam dap chuan a rawn ti leh a. Anih chuan ka insak miah lo che in dam ang che, ka ril ṭam tawh ka ei dawn. Ti pah chuan ka inher a, ka banah rang lutuk chuan a rawn vuan a, amah zawk chuan choka lam panin min kai a, hruk puan chauh a veng a, a hnung lam ruak kangah pawh sawisakna hnu hma leh hliam ṭhuina tam tak hmuh tur a awm a ni. A hliam ka hmuh thar leh tak avang chuan ka chek tlak tlak a, engtin nge hetiang hliam tur chunga la dam khawchhuah theih? A nazia hnuah intha zo em em a kal leh thei te chu mak. Ka taksa hian ka ta ni hauh lo le, ka pianpui ni reng reng lo a bet hnem lutuk a, kawr ka va ha lawk ang e, tikhan lo thung che. Hengte hi ngaina hauh lo tih ka hria, mahse tihfaina tur hmanrui nei awm tawp si lo va, ti mawlh mawlh pahin nizan lama thawmhnaw ngai bawk kha a rawn ha let leh a. A hliam chungchang ka sawi dawn tih hriain a hmuihmul chu khawihin ka rilru lak pen a tum tih hriat reng. Kha kha ka ngaihven lo, ka lo ti hmak thung a. Apui, ka hmangaih che, a rawn ti leh a. Phakar suh, ka rilru lak pen i tum, tiin ka lo chhang thung a. I ngaihven tur ni bera ka hriat alawm, ka hmangaih che a ni, a rawn ti leh a. Mahni hmasial tak i ni, Ramnunpui, tiin ka lo chhang thung a. Chuvang alawm, ka hmangaih em em che. A rawn ti leh a, Engmah min hrilh i tum lo, ka lo ti halh thung. Tum teh reng mai, ei phawt la, chuan ka chen vei phal chuan ka thawmhnawn lo thawn dawn bawk a nia, ka haw hma chu hetah hian chen ka duh zawk a, a rawn ti leh a. Enga haw dawn a? Ka lo ti haw thung a. Aw, ka nu hmu turin ka hawng chu ka hmangaih te hmuh ve ngai lawm, nang ka hmu ang bawk che hian. Ka thi a, ka tho leh a, ka zin kawng zawhah hian ka Pathianin min pui a ni tih te sawi ka duh sin, tiin min lo chhang a. Engtikah maw hawi tum a? Ka tih chuan sofa ah kita nen an lo thu dun leh ran tawh a. Kan eina tih fel erawh ka hnar thei hram a. Ka mut laiin kan ei tur zawng zawng a lo siam peih vek tawh a. Choka ka luh khan ka mang ang em a. Ka lo hmu lo mai mai a ni. Naktipa, a hmasa berin ka hmul ziahfaina tur hi min leisak teh a, inziahfai ka mamawh hmasa berin ka hria, ka sual hmel tlat a ni. Tiin min lo chhang a, ngai pawimawh thar ta thut ang mai hian a khabe hmul vel chu khawih zauh a, engmaw kawng zawng takin a inhmeh tlat. Nur nang ti tau deuh bar barin a bulah ka thu a. Min tirh bo na zawng reng suh, nalh ka ti hauh lo nain i inhmeh daih zawk. Tiin ka lo chhang a, ka phut sang lutuk nge min hmangaihna mitah chuan ka hmu leh tawh reng reng lo. Nui suk chungin min lo kuah tum a, ka tawlhsawn deuh hrat thung. I duh lo hle khan ka hre sia, hlimawm a hmuihmul zuah pawi khak khan ka hre sia. Tiin thikna avanga ner sawk chungin ka lama rawn tawlh phei hrat a, a chet dan chu mah ang lo takin a khawr deuh tut leh nghal. Kha mihring kha sawi chhuah ka duh lo hle nain ka thik miau a, thihna hlim kawr ka zawh lai khan maw Apui, nang hi ngaihtuah chhuak fo lo che ila chuan maw ka rin Pathianah khan ka beidawng ngei ngei ang. Chakna min petu chu nang leh Pathian chian ni. Tiin a kut chu ka lama rawn phar phei deuh du a. Ka khawih leh theih tak mial che in tiin ka beisei a, chu chuan min thawk tir vel ni mai maiin ka hria. Ka hmangaih em em hi mang tha hauh lovin kal ka tum lo a. Kei misual tawngtaina hi Pathian chuan a chhang a ni. Tunai bulah ka awm a, min hmangaih tih ka hre ta si a. Rilruih hian a rawn ti leh a. I thi maw kan tih lai khan ka mang ang a, damin i rawn let leh a, ka duh ang chhanna min pek lo avangin ka thin i ti rim a ni. La dam reng si, i thi daih si kha chhan ka hre duh. I hria maw, Ramnunpui? Ka tih chuan a hmui a ti sawi zauh a. Tenawm pa, misual, mi bu hmang pa tiin i sawi teuh dawn emaw ka ti a, kha hun hrehawm tak leh rapthlak tak kha ka huat em em ka hmelma te hun tawn atan pawh ka duh lo. A tih lai chuan a mitmeng chu thim rap a. An chhe tin reng ka lawh thin na che tawngkam chu i hre reng a ni maw? Sawisaki tuar a, nasa taka hliam i ni. I hliam ka ensak che i duh lo va, chuvang chuan ka ngaihsak dawn hlek lo che nia. Khang i thil tawn rap thlak tak te kha ka bula i sawi thei alawm. Ka tih chuan a lu bu nghat a. A dik alawm, chuvang chuan ka rawn pan reng che ni. Ka tan sawi chhuah harsa ang tih hrethiam tho ang chu. Mipa ka ni a, ka bul hnai engtik lai pawha ka tana awm khan min han phatsan kha ka tlawm ta rawih rawih hian ka hria ni. Tipah chuan ka kut chu rawn la kang a, a fawp zauh bawk. Anih chuan tunge ruang kha ni ta ang? Nangmah emaw tia kan vui liam kha tunge ni ta ang? ID velah kha chuan nangmah i ni tih chiang a, sawrkar hian i dam tih hi engvanga pawng chhuak lo ngen ni a? Ka tih chuan a sam meh ngai loh tih hriat tak, buk tha zet fai tih hriat reng chu tuai chho puat a. Omar a ni, ka hnuai a thawk a ni. Helho tana thawk a lo ni reng a, rinhlelh awmin a awm ngai reng reng lo. Police officer tha tak niin kei leh midang zawng zawng pawhin kan ngai vek a ni. A tih chuan mak ti zet hian ka en hu a. Mak ti viau duh suh. A thinlung a lo Indian ngai reng reng lo a ni mai. Inthlanna tur venhimna vel kan buaipui lai pawhin a phusa ber a ni a. Kan ruahmanna zawng zawng a ni khan helho a lo hrilh chhawng zel a. Awlsam takin ka inpawn rawn hre ta chat a nih kha. A tih lai chuan chu pa chu hua ti hriat reng. Ruahmanna insiam vang mai maiin an man ta che maw? Phasan tuten awm ber a nih chu ka lo ti ve zat bawk a. Kei pawn a chanchin sawi mek pa chu ka haw tak zet. Ka hmangaih nasa takin hliam a tawrh phah a, ka chan hlen lo chauh a ni. Hel ho khan an duangin an che thei dawn ta si lo a. Dik tak chuan Home Secretary ka nih angin inthlanna buaipuituten force an chah luh chu a tlem lutukin kan ngai a. A dang tam tak ka dil belh zawk a ni. Kan ram angin ram muanawm a ni tlat lo a. Tipah chuan a chil chu lem khawlh a. Sipai tam tak an awm takah chuan ramri hrula an duangin an che thei dawn ta lo va. Ka rawtna chu CEO leh DGP pawhin an pawm zawng tak a ni. Chuvang chuan an thlawk bur ber an ngaih ka nih vangin an tan hnawksak ka ni a, min ru bo ta a ni. Min lo pawmpuitu DGP pawh tiamin tipah chuan a kut chu hum ruh a, a thisen zam a pawng dawt dawt bawk. Anih chuan Omar-a chuan that leh tho tihna a mi a, anmahni pawl a mi ti bawk sia, ka hrethiam miah lo. Ka tih chuan a lu bu nghat a, thinrim viau mahse khawngaihna a mitah chuan ka hmu ni. Khawngaihna nei lo leh mi nun rawng tawpa ka lo ngaih ram nunpuia kha ni ta hauh lo. Ka lainat zawk ngawt mai. Inthlanna boycott an tum avangin min ru bo kha a ni a, min tha em chuan tum bik hauh lo. Min thah tum se chuan kan inchei buai lai khan min that daih ang. Lo bei letin an zinga mi na takin ka hliam tlat a. Tiin a ngawi deuh dat a. Sakei rilṭam seh tur zawnga phi ruai ko ham em em a ang leh daih tawh. A mitmu var lai chu sen leh deuh vek tawh bawk. Ka in an rawn luh khan pahnih chauh an ni. Ka lo bei let a, ni khaw hre lovin pakhat zawk ka siam a. Omar-a khan zinga mi lo niin Maituam pakhat zawk chu mah lo ni. Ani chuan silaiin min tin ta zawk a, silai ka chuh hman ta lo a ni. Tiin a mit chu chhing sawk a. Min rawn bawh ta huk a, khawi atangin nge khang mite khan lo kal ka hre miah lo. Ka hriat leh chu ka awmna hmun thim zet kha a ni mai. Ka sawi sak pa kha thin a rim em em a, min tha duh ni. An hotu ve deuh a ni awm e. Tipah chuan a chil chu lem leh khawlh a. Heng hliam tam tak te hi min sawi sak na a ni. Ka taksa che thei lo an siam avangin ka bei let thei lo a. Dama ka chhuah theih nan tawngtai tawp mai lo chu tih theih ka nei lo. Pathian hi awm ngei a ni tih ka tanna atangin ka hria sin. Pathian awm lo se chuan maw? Omara khan min khawngaih leh hauh lo vang. Tiin a en ngai chu en vung vung a. Thil dang daih ngaihtuah hmel a pu ni. A khawngaih leh si che maw? Ka tih chuan a awm hliam lai chu dawm a. A mit danglam zetah chuan leinatna ka hmu tel tlat. Ka taksa ka lo chhuan ruk ve em em chuan min chhan him zo lo tih ka hre chiang asin. Ka uluk em em ka taksa ngei hmang chuan na thei ang berin min siam a, a rap thlak asin. Ka hnute dinglam hi lak thlak sak min tum a ni. Chu mai a ni hleinem. A nung chung hian min hleh ral rai an tum a nih chu. Tiin intihharh tum tih hriat reng hian a inthing nawk nawk a. Ka lo ṭim sung sung thei hial a ni. Omar khan min khawngaih leh si a, an inhnial buai ta a. Ka hmuh lai ngeiin a hrawkah zai niin thisen a rawn chhuak te chuan min per chuai chuai asin. Tih theih nei nila chuan ka chhan ngei ang. Mahse ka ID vel chu Omar a bul an dah ni ngei ang. Keimah emaw in ti ta si a. A rawn tih chuan a aw chu zawi hle a. Leinatna in a khat a ni tih hriat reng. Ka bei hi dawng ngawih ngawih asin. Ka hmu leh tawh ngai dawn lo che niin ka ngai a. Min hua ni tih hre reng chung chuan famkhua ka lawi thei lo. Ka hmangaih che ni tih ka sawi theih nan Pathian khi ka dil a, ka dil tam lo asin. Vawikhat chauh ka biak leh theih nan che, rei lo teh chauh zalen ka dil a ni. A rawn tih chuan mittui nei ve ngai a ka rin loh. Ramnunpuia mitah chuan mittui a tling deuh pam mai. He ka taksa an sawi sak lai khan na ka ti. Mahse ka rum chhuak reng reng lo. A aina zawk ka thinlung ah awm tlat a, ka thinlung na tak chu lak chhuah theih daih ni se chuan la chhuak a paih turin ka ngen ngei ngei ang. Vawikhat chauh pawh ka be thei tawh dawn lo che maw ka inti vang leh zalenna ka neih theih mai lo avang khan ka tap zawk thin a ni. A rawn tih chuan Ramnunpia chu inchum hman lek lovin ka kuah a, ka hmangaih ngawih ngawih chuan min biak theih nan Pathian hnenah reilo te zalenna a lo dil thin a nih chu. Chu chuan mipa inla pa zet pawh a mittui a tlak tir thin hial si a. Ngaihthlak nuam tak ni mahse ka hmangaih tlawm lai ngaihthlak chu hrehawm ka ti vawng vawng a ni. Hetia kan awm hi Pathian hnenah chuan ka dil ngai miah lo sin. Reilo te chhung zalen taka ka biak theih nan chauh che sin Pathian ka dil ni. Phone hmang chauh pawh ka biak theih nan che ka dil fo na chuan chakna min pe a. Thichhawnga min kalsan lai te khan Min tiharhtu leh min kaithotu chu thihna hneh a tho leh ka Pathian tho a ni, a rawn ti leh charh charh a. Nangmah mana nghaisatu che hi ka haw ngawt mai, tihnat ve theih ni sela ka ti, kan sorkar pawh hi ka dem a ni, ka lo ti ve salh salh a. A tuarna na tak te, a hliam neih zawng zawng avang te hian ka lung a awi thei mawlh lo. Sorkharah rinna i nghat a nih kha, kei pawh ka nghah lai khan ka beidawng asin. Thi mai tur hian vawikhat pawh ka la insuang tuah ngai lo va, helho kuta thi tur lek phei chuan ka indah ngai lo hrim hrim. Mahse maw Apui, nizat hre lo leh chhun leh zan hre hrang hauh lo a ka awm rei tak hnuah khan Pathian chauh lo chu rin tur reng reng ka nei hauh lo a lo ni. Tiin a mit lehlam chu chhing zauh a, tawng kan tum tawh lo emaw tih mai turin kan inchu reh duak a. A chanchin rapthlak zet avang chuan Pathian a rinzia pawh ka lo ngaihtuah lo reng reng. A tawp lama sawi phei kha chu amah en kar chung si khan hriat mumal ka nei lo reng reng. Engtin nge chhan chhuai nih hrim hrim a? Ka tih chuan a kutin min zap a. Ka awmdan chu hahdam thlak lo a ti ni ngei ang. Hahdam phawt turin min ti a. A awm hliam a neih lohna lampang min nghen tir a, a banah ka lu ka nghat a, a kut hrawl zet thap hrup chu ka hum lum vat vat bawk. Karkhat liam ta khan LOC ah duty ten min hmu ni awm e, thiin min kalsan a, ka awm bawk hin zai leh a, thisen a chhuak tam bawk nen ka mit an tuam tlat a, ka awm a nat em avangin engmah ka hre thei lo a, a thenin min chhir pawp pawp a. Thil sa takin min dep bawk. Ka hnung vel kha i hmuh vek kha. Thisen a chhuak nasa bawk si a, ka thi an ngai ni ngei ang. Tipah chuan a lamah ka lu chu her zauh a, thim reih hian min en bawk. I thi dawn a, i ram tan chah dui neih chuan sawi rawh, kan thawn sak thei mai thei che ni, an tih chuan enge ka sawi hre duh em? Min thawn sak dawn hauh lo tih hre mai la. An bulah khan ka sawi ta tho asin. A tih charh charh lai chuan ka lu ka bu nghat nghat a. Ka Pathian chuan min awmpui a, a ropuina lanna tura min hmang duh nih chuan ka thi lo ang. Ka hmangaih rei lo teh tal ka biak theih nan ka nunna hi min zuah chak ka ring a ni. Aw tham chal khan ka ti a, kan tawng ngei a sawi ka ni bawk a, ka thawl hawkin ka hria. Na zawk ka hre leh a, a bak chu sipai damdawi inah ka harh a, ka hre zawm leh ni mai. Tiin a rawn sawi dap dap a. Chuti khawp chuan min biak i chak a, tinge hma te khan min biak mai lo va, ka thlai ti phang asin. I nu nen i ruang fiah turin kan lo kal a, helai hi na lutuk a ni. I nu khan nangmah ni ngei tih sawi a, ka ring phal si lo, ka ring lo thei si lo. Tipah chuan mittui karah ka en a, Nunpuia chu nui suk ka hmu a, ka thin a rim lek lek a ni. Fiamthu nan i hmang ziah mai, ka nat tehlul nen i nui vel thei a maw? Ka tih chuan a ka chu chip leh hmak tawh a. Hmana ram nunpuia mi luhlul em em kha ni leh tawh emaw tih mai turin reilo te chhungin a inthlak danglam leh hman vek a ni. Ka thihna chu engah mah i ngaih ka ring lo a, i awm i dawm a, i na ni tih sawi khan ka lawm tak tak a ni. A chhan chu min hmangaih lo ni la chuan i na dawn lo. Bakah ka awmna hmun thlenga ka nui zui duh vangin ka lawm hrim hrim bawk, ka nui lo thei lo alawm. Ka nu pawh nufing tak a ni ka ti lo thei lo. Fapa ruang hmu lo a vui liam chu a duh hauh lo ang, a rawn ti leh a. A nu nen chuan min chhuang tih hriat reng. I dam reng sia, tinge lo haw mai lo? Ka tih chuan ka khabe ah dawmin ka hmui chu a kut zung chal chuan a tuai zauh a. Min khawihna kut chu manin ka lo fawh sak zauh bawk. Ka hmangaih em a, ka tih ngai lo apiang a ni lakah hian tih ka duh tawh a ni. Ka harh chhuah lehna kha sipai damdawi in a nia, ka nihna ka sawi kha finfiahna an phut a, an finfiah hnu vekah Ramnunpuia hi Ramnunpuia a ni leh thei chiah alawm. Sipai damdawi inah chuan alawm ka thi ni tih ka hriat ve chauh ni, ka awmna hmun ei kal ve tih reng reng ka hre lo. A rawn tih chuan ka zawhna che min chhang lo, i lo let vat thei alawm. Phone pawn min lo hrilh thei tho, keimah ni lo i nu pawh i hrilh thei tho a, ka tih chuan a dar a san ak a, a intina leh deuh a mawni a then leh sawk bawk. Thin che ve bawk sia, helho bulah rei tak ka awm a, an chet lak tumna ka hre vek a ni. Ka thih takah chuan inthlanna boycott an tumna hmun ka sawi chhuak thei dawn lo a, mahse ka thi lo. Ka hre vek bawk si a, inthlanna zawh hma loh chu ka nu pawh engmah ka la hrilh thei lo. Tiin min lo chhang a, Anih tinge ka bula i awm tho si, i dam tih ka hriat bik a. Ka lo tih chuan dawhtheihna tla cham em em thin ram nun pek kha ka hmu leh ta chiah mai. A kutna lo lam chu mala dah nghet char a, rum ul hian min melh bawk. Zawhna ngai em em hmeichhe hi ka ngainat ngai lo tehlul nen. Nang hi zawng i danglam chiang a ni. I bula ka awm vang chu maw? Ka rin tawk vang che le. Ka Pathian engkim ti thei laka ka dil ti hlawhtling turin a zan a zanin ka rawn ti buai ta che nih kha. Pathian hian hun tha hi min pe nawn tawh lo mai thei. A rawn tih chuan a hmel chan ngaihtuahin a aw chhuak erawh dam thlap thung a. A hun tha hnuhnung ber tur anga sawi erawhin min ti mang ang leh hman der a. Ka meng buai nghal vekin ka hria. Hremhmun rimnam aw ka tel tlat a ni. Apui, i lo cher ta lutuk hi ka lawm miah lo. Nizan ka pawm che khan i zang lutuk mah mah tih ka hre bawk a nia. Tiin hriat reng tur, dam chhunga theihnghilh theih tawh ngai loh tur mitmeng danglam zet chuan min en a. Lungawi vak lo chunga nui hmel chuan a hmul vel zawng zawng nen a ti pa lehzual. Tunge lusun thau kung kung ngai? Ka haw teh mai che nia. I thih vang te, na taka hliam i neih vang ngawt a ni lo. A hma tang daih tawhin min hmangaih a ni tih sawi hauh lo a. Ngeiawm taka ka bula i khawsak thin avang hian ka hua che a ni. Ka cher ta viau a nih hi. Ka tih chuan nui suk chungin a lamah min pawt hnai a. Chu zawng, lawm tur nge lawm lo tur pawh ka hre lo. Pasal sun ang che i ni lo awm a ni maw? Ka hlim hle mai. Min la duh ve hian ka sung tuah thin. Mahse kan kawppui lo neih tawh te kha unau an ni a. Khawvel hian thiam min chantir ngai lovang tih hre chungin ka bansan thei si lo che a. Thihna ko tlangah pawh a pui. I hming hi ka lam fan thin. Tipah chuan min lo fawp a. Ka hmangaih min fawhna chu am takin ka chhang let a. Min fawhna thil ti thei zet chuan mumang ramah min chentir vawng vawng a ni. Ka kiangah a awm a, ka khawih theia awm chauh pawh hi malsawmna a ni. Duh tawk teh ang, hrep chuan a, kawngka chu va hawng teh. Tipah chuan min nam kiang lawp hi ni zawk. A awm chu insep dawrh dawrh a, hliam a tuar a ni tih ka theihnghilh leh thin. Na tuar angin lan tum lo mahse na erawh tuar tih hriat reng si. Mister Ramnunpuia thawmhnaw lo thleng a, Kawngkhar ka hawn chuan inkuangkuah fel atin ka bulah lo ding run tawh a. A bungrua lo thlen tak avang chuan lawm hmel a pu ve deuh nain a hmel erawh thu tak leh run tawh a. Zia hrang hrang a nei hi lawm ka mang anpui thin ni. Apui, tunah chuan mitthi ka ni. I hrethiam em? Khang mite bulah khan mitthi tawh bungrua an lo thawn tih sawi rawh. Tipah chuan hlauh nei ang mai hian ka inle chheh vel te chu en kual thuak thuak a. A mit chu len kual ruai a ni zawk. Ka hrethiam chiah lo. Tichungin bungrua lo dah tute chu mitthi tawh bungrua mai a nih thu leh ka lo dawng ngawt chu mak ka tih thu ka sawi tho a. Ka let leh chuan nunpuia chu thutkhawmna pindanah kut hnung suih meuhin a lo vei tawn chen tawh. I nunna hi derthawngah ka dah thei tih ka inhre miah hleinem. Hmuh che ka chak luat a, ka ngaihtuahna lo fim tawk lo deuh a ni e. Hotel min pekah khan thleng mai la, boruak a reh hunah lo hmu chauh tur che ka nih vei nen. A ti nghut a. I sawi awmzia ka van hre lo, min hrilh chiang deuh thei em? Ka tih chuan a ban a phar a, a hliam te chuan a ti buai tawh lo tih hriat reng. Inngaihtuah chhuak thut ni mai awm hian a awm a, a phone a phawrh zawm zat bawk. Min lo hrethiam lawk aw Apui, tih hlo che maw ka tum lo, fimkhur thil mai a ni e. Ti chungin a phone chu hmet mawlh mawlh a, vai ho awphawi ang maiin tu emaw be zawm zat bawk. Venhimna tul bik thil a mamawh thu leh a hming vekin engkim a rawn thlen thu hrilh nghal zung zung bawk. Ka bungrua hi ka hmingin a rawn thleng turah ka ngai lo. Tu emaw chuan ka la dam a ni tih hria pawh a ni mai thei. Chuvang chuan venhimna ka mamawh a ni. Min hrethiam a niang chu. A tih lai chuan dingdi hlip ak akin a khabe ah ka fawp a. Ngaihtuahawm ka nih loh thu ka hrilh chuan a thla muang deuh huai tih ka hre thei. Hlau suh, heng mite hian gate an venpui chauh dawn. Kan nunna hi derthawng thei a ni. A ti leh a. Nunpuia chu India ram in venhim ngai a tih zinga mi niin silai keng a thi ai thi hmasa tur mi panga lai ka in leh chheh velah rang takin an lo dah nghal a. Chung mite chuan a kalna apiang an zui tawh ang. Ka hlau hauh lo nain ka nun a nuam miah lo. Ka lo ngaihtuah daih chu mi hausa pawh i ni lo va, politician lal tak pawh i ni tawp si lo. Heng ho nun hi chep awm ka ti, venhim ngai han nih tak mai chu. Ka tih chuan min nuih sak a. Ka duh ber a ni bik lo. Mahse beih ka tawk thut thei reng a, dam ka la duh ni. Nangmah vang hian dam ka la duh. I hrethiam ang chu tiraw? Kan inhmangaihna hi par ka chhuah tir hma loh chu dam ka la duh ni. Tiin sofa chuan a thu mu deuh ti tih a. Ngaiah kan nei ve mai ang tih a sawi sup pahin bual in lam a kawk zauh bawk. Hotel ah khan ka lo thleng mai lo a ni tih ka ngaihtuah a. Lo thleng nila chuan bual inah kalin ka inziat fai tawhin ka ring. He ka lu buk zet pawh hi met tur ka ko tawh ngei ang. A rawn ti leh a. A tih thin ang bawkin a ngeiawm leh tan dawn. I duh chuan hetah pawh i ti thei tho alawm, sual thiam viau thin chu. Ka tih chuan ka biang a rawn piai zauh pah hian a tho tual tual a, a kawr hak chu hnim pah dun dun bawk. A dar pharh lai zet chu kang ak a. Mikhual mai hian ka duh duh ka ti thei lo nih hi, ka kawr pawh hi rim chhe tan tawh bawk. I phal bawk a, a theih chuan kan ti nge? Chuan ka sam met tur hi min kohsak bawk la. Ka luggage ah khan ka damdawi a awm a, min hnawihsak a niang chu. Tipah chuan bual in lam pan chuan a kal nghal nalh a. Rei ngial a awm hnu a rawn chhuah leh chuan a hmul te chu rawn ziat fai duak tawh a. A khabe ah mawi tawk chiah a, tam lo te a zuah chuan a hmel chu ti lang fiah leh zual in ka hria. Min en reng lo khan damdawi chu min hnawihsak tawh la, tiin hruk puan a rawn veng chhuak leh ṭat tawh a. A hliam te khuh turin hruk puan dang a rawn bat bawk a. A hmawr lehlamin a sam dum hlap chhah zet chu rawn hru pah mawlh mawlh bawk. Ka insak i duh lo a, nangmah in ti rawh. Ka enkawl lovang che ka tih kha ka ti bak hlar a. Ka aw vin lam mah mah avang chuan nui huk pahin mikhual room a lut a. Ka zui luh mai lo avang chuan min lo hui leh lauh lauh bawk. Luhlul nu, ti tauin hun khawh ral lo teh ang. Kan pahniha hun hman hi tih to le, thinrim a khawhral chu ka ui mah mah a ni. Lo kal rawh le, nangmah tina fo tur Ramnunpuia hian duat ka mamawh teh a nia. A rawn tih chuan a hmel fai surah chuan a hlim a ni tih ka hmu thei. Dawhthei a van ngai dawn ve, lo kal teh ka hmangaih. Min duat dawn loh pawhin ka lo duat ang che. Kha maw? Kita ka duat daih dawn a nia. Tiin nui ruh ruh chungin Kita chu khawih zauh a. Phun nuah nuah chunga lam ka pan chuan elsenna vang ni hauh lovin a lo nui hak bawk. A tir khan ka en phal mai ta che, thu rawh. Ka tih chuan khum lu nghengin a thu awn duai a. A hliam laiah chuan damdawi chu ka hnawih sak a, a tira enkawl a nih loh avang chuan a hliam chu dam mai lovang tih hriat reng. Ka rin ai daih in a la thar lam bawk. Aw lehkha ti zawng kha tun tum atana kan ngaihthlak theih ni ta sela, min ngaihthlak sak tute inchungah ka lawm e. A lehpek min lo ngaihthlak sak leh vek dawn nia. Inzavaiin mangtha muttui hun hman nuam vek u le.